tuna time and work kan thlo dar vekang mo nisina mi ang chiang khanin kan chok lenga nichina formula ka jiang khanin if 8 men ni ta dro mena enjamo min pe kan ti chon mena chon pariat min pe can build a wall in 6 days mo days po min pe chiang alom days po min pe chu chu enge 6 in how many days 12 men built the same wall mo mi pariatin mi pa pariatin niruk chungin walan siama chuanin mi som pahniin enge mi pa som pahniin enti khun chungin nge ade chungin an tho zo manang kha sem wal boka khati nanita chu chu enti nge kan ti thin kan ni chon hemi question bi ga hian mo hemi question bi ga hian in enge men le enge min pe kan ti chon de so min pe chu wang chon ni china khan m1 d1 h1 ka zia tir chewa hnuaiah work 1 ania equal to enge m2 d2 h2 by w2 ka zia tir chewa ma se ta hen en lok teu ta hian poi mo deu me 8 men min petero men aya hian 8 ka zia kang ta hian mo chon multiply enge kan ti le don days min pelom M1 le D1 chia min pe ni hi chu wang chuan entia ti tur nge M1 min pe mo M1 min pe M1 chuan enge min pe le days 1 min pe chuan le lam equal to kan tiang achan chu hei helama hian 12 men po min pe le ni hi M2 chuan days ber kan zon chuanga in how many days ati wangin ti hian D2 kan ziang me abak hour stay work te min pe lewa mo chu wang chuan kan ziak lang talawani ta hian m1 aya hen nge ka zedon 8 ka zianga d1 aya nge ka zedon 6 ka zia kanga chon m2 aya hian 12 ka zia kanga mo chu tiang pokin enge ka zele don days min pilewa days ber kan zon ngai ti hian d kan ti top meang kalai khan chon enge answer kan ti chon ta hian all sum lu tuk lelama ka zia kanga ta hian d hi heta ka danga chon 8 6 ka tianga 12 mo elai 12 hi heta hen kan shift thade 12 ania 6 1 6 6 2 r 12 ania tiro 2 and zange 2 4 r 8 omje chu days chu and zange 4 days ani hian hetiang mei te hi a basic ngoi ngoi ni option a ombe yes si na hi correct answer ni hian mo a basic ani basic atanga kan zir chanang khakati chuan omzia chu mi pariatin khami wal kha niruk chung an sa chuan mi pa som pahni ni tang se ni en za chungin ne an zawng ti kha ni ta kan zo men zo na chu mo chuan mi pa som pahni ni chuan 4 days chungin an zo don khami wal kha ta hianin next question a han kal le chin tai la hei e po hi ni chinami yang chia kha ni ta hian an ente 24 men working 8 hours a day make a road in 15 days. In how many days? 48 men working 6 hours a day will make the 3 times long road at ita. Emi ahian. Mo. Mi pa som ni le pali in darkarian ni khata nan to ka kong siam nan ni som panga hunan manga. Mo. Men 1 min pe atiro ta hian M1 min pe M1 D1 H1 formula kha kan manga chuan hnuaiah nge W work 1 chuan le lama enge M2 D2 H2 kan manga chuan by W2 ti hian ting henin kan chok don ni an en ulukula ka chodan hi uluk deu no la zona ni po khan min so don ni chuanin men 1 min pem le yes 24 min pe chiang no 24 chuan enge working 8 hours po min pe a day 15 days min pe bokatiro di aya hian enge ka zia don 15 ka zia kanga chuan h aya enge ka zia don 8 ka zia kang chuan by work anianga le lama le in how many days days su min pe mi alawa in how many days ati wangin di hi kan zon ber turani ta hian kan ziang men min pem yes 48 men tita ta hian 48 ka ziang mom 6 hours ania di chu in how many days ati wangin di kan find out anga ya di ti hian ka ti top me yang mom chon hours min pem le pe chiang lom hei he la hin loin jek koralom 6 kan danga chon la hen an enteu hemi hi all question ne chatven ne la de chu a day will make 3 times long road anita
je chu an hna soi na de ni hi mo ni china han ka soi zuaya hna reng chu khoyang e kan sia chin hnuaiah hen kan ziak nge tu ni 3 times long rod ti wangin 3w kan ziak ang la han zona ni chon min zo tenga mo le lu chuan next an kalanga ta henin hanin le tangula entinge kan zia the kan ti chon kan zia dan tur chumo w hi helai w hi he da chunga kan son chode nga ti hen w le w ni nga chuan enge niang kan ti le dan tur chu heng ho hi he ta hen kan son chunga ei helai mi hi he ta ka son chode mo ti hian kan ziak la ngo 24 15 8 tanianga chuan heng ho hi hnuaiah ka dah thladeng tuna le he ta ka danga 48 mo chu tiang bokin enge dangla ni don adangla ni tur chu d nianga 6 anianga he lai 3 po hi he ta hen ka ziak lang ka chunga ka sif chhode chuan w le w hi ka dah tlanga ti hian chuan w le wang chuin cancel a tuna cancel the zong cancel 5 vekang mo 24 in 48 hi kan cancel anga ti hian kan cancel dan tur po 24 2 r 48 ania tiro chuan enge 2 4 r 8 ania chuan 3 2 r 6 2 2 r 4 le enge bang 15 le 2 chau hi bang mi hi omje chu days chu en zange 15 2 r chu 30 ni hi days chu en zange 15 2 r 30 ti hian kan final ta ni mo harmi alwa kalai chief dan vel poka in hria channel chuan enge min zot theyanga mase in hret thiam tura pungai bugela number bulania alphabet bulani me tiang zen khan e helai di hi galo da thatil ni hi helai hianin om tur zokani a mo helai hianin om tur zokani a ti hian in hret thiam tura ngai la number bulakan da alphabet bulakan da chin kalai te khan chuan hei kan answer ni a le tuna MPSC old question lo chuak to kan chong ngo MPSC a hi old question lo chuak to a in thiamangem she gets she red mak le me adro she gets 3 reds in 3 minutes how many gets are needed to get 100 reds in 100 time minute tini a tahian hipo hi enge kan man don kan ti chuan na 3 ket ani ta tiro m1 d1 h1 ti khani me ta a m1 d1 h1 ani a by work khanianga mo chuan le lama po m2 d2 h2 nia ti hian by work 2 ani le me do ni khalai te khan chuanin le han enteu mi in enge men pon ni chuang lawa cdh pon ti thei tho sin la hian mo cdh pon ti thei tho a men an ni lo tro ke chan ni vain c di me ngo ai nang vek 3 ke chan nia tro 3 ga zia nga chuan ta hian in le days min pelawa days zia lan ngai lo ni hi hei han enteu awar po ngai lo wa minute zelan ti wang hian boy chuang lo la awar le minute ve kha mo lai awar po hi engting e kan si the lai awar po hi minute po kan thak de the khalai khan mo m1 ti le kerila chuan le lama po engting e kan ti don m2 ti me ngo in boy lo nan ti hian le a minute ania tero chuan 3 re chania 3 re chi mo zote pathumin minute thum chungin sazu pathuman man mana ti khani a an hna kha khoi ange kan sia thin kan ti cha an hna chu hnuaiah kan ziak thin hi work ani hi an work ani hi oh chuan le in how many cats atita she can find out anga are needed to get 100 reds anita by 100 hnuaiah kan zianga 100 minute ania minute hela hian tiang kan ziakang in retiam em all lo tu ngot hemi te hi mo AMPSC all question nia enge kan cancel the tuna cancel le throi me ngo 100 le 100 cancel la 3 le 3 cancel la enge bang c equal to 3 hi bang hi answer ni me mo AMPSC all question ania tiang vel me bang hiron so lo mo how how chuka tia mo ma se
mase practice tam ve tho inga ya chang chuan mo next saran kalanga he ya question thatak te po hi koran na da chho zela le e poi old question ani a ni chin miang tho tho kha siam can complete 1/8 part of the work in one day anita find in how many days will siam complete the work tinganita hi MPSC question ni siam chuan in 1/8 part of the work in one day ni khat chung in siam chuan mo vanal siam khanin na kha mun ria da thena mun khat chau khala zawa le find how many days will siam complete the work and ti khun chung nge a complete don ti kha azo na ni ta hanin tu direct pon kan se thei ngal sin ta hianin in khok claim han for sin tu ma se base pon a basic pon ka chok thonga tik po ka silang chu hela hianin hanin tu siam khanin ni khat chungin 1/8 part chau athok mana mo 1/8 part chau thok mana chuan find how many days will siam complete the work na te ta siam chuan in nian za chungin nge a na kha zo fel don ti chuan ta hian a chiang ring tolom mun ria da thena mun khat kha ni khata zo ni chuan ni riat bak chungin a zo don lo he anen teu han ngai to vong vong teu ngai to vong vong po khan one work kha mo mun ria da thena mun khata kha ni khat chungin a zo ni chuan om je chu one work le en za nge in hen one day in hen awangin mo na en za nge om 8 work om atero om je chu one le one in hena one work le one day in hena wangin 8 work po en zange 8 days chung bagin zo don lo hei direct answer the kan se the dan ya ma se khatiang kan se thiam che lo ni pon ka chok don tho lo lung ngai me su mo hian kan tiang le siam a ya enge m kan tianga mom can complete the work in one day nia day po min petro md w kan ti menga chuanin le find how many days days kan zon ngai ni ta ding jeng ma song berango will see am complete the work ta hemi formula hi kan mang dot khala han zona in nei ni chuan enge min zo theng hi ending e kan sia the kan ti chuan m d h by w lelama po m d h by w atang hanin kan sor jim mei mei mo di hian kan tiang kan ti dan tur chu m I enge siam hi pakhat cholo MI a 1 kadang chuan enge da desa 1 bok kadanga chuan wakha enge kan ti kha a hnuaiah kan ziak thina ti hian 1/8 part chaw zawa mo chuan emma hian enge siam bok khala ni atero mo men pakhat chaw ni ti hian d kan zona ngai ti hian no tuna zong chan ngo 1 into 1 ania 1/8 ania tero chuan 1 into d ania chuan hei le hei hian ni ta a 1 R1 ania by 8 mo 1 D ania chuan 1 R enge 1 thawal ania ti hian 1 le 1 cancela enzange bang 8 days bokolo chok ti hian in shetiame hemi te hi thare ulutuk ngat zona in ne mo ata han zona in nei chuan min zo theyanga nei lo chuan trick ka hrilang cheu mo trick thadeu mei ka khila yang cheu tuna le kan tho dar vekang ta hian hanen teu le hemi hi poimo dona tuna ka se hi siam chuan in 1/8 part of the work in one day chung zo ending e kan se don 1/8 nan kan sianga engmon ni za chung mo zo ni khat chung in zo one day hanen teu le find how many days will siam complete the one yeah 1 le 1 kan se lila enge bang 8 bokolo chok ti hian in she thiam he hi mo for example dangan pelengo ta hianin siama chuanin hmun li thena hmun riat takha ni riat chuin zauta a ti hian le siama chuanin 4/8 part takha ni riat chuin zauta a ni enza chuin e kha na kha zo don tuna find out ango and find out dan tu chu omzia chu helai ka thai phe hi mo 4/8 equal to mo 8 d ti na ang thukani ta a number chu number bulania alphabet chu alphabet bulania hey d le 8 omna hi kan thak anga 8 d achunga d po hnuaiah chukang heta hian ka ziang hian koyo lo en ru o ti hian le tuna 8 d nianga d hi heta hian ka ziak anga mo 8 hi heta ka ziak chunga 4 po achunga omve vela hnuaian son thamanga ni meno mo promo down na hmuta a ti hian kan ziak thina
basically ti hian 8 achung om sa 8 kha kan han tho chawa chuan 4 po kan pai thamaka chuan 4 2 are 8 8 2 are and zange 16 ani hi ti hian 16 days chungin siam ma chuan 16 days chungin kha a hna zong kha a zo don ti na ti hian no kan helai te hi a tha ve ro lu ka in thiam tang ka du pui chewa hei hi type number 1 ani a chuan tuna type number 2 kan lut chhole chananga ta hian hanen teule ule if A does a work in A days and B in B days then both can complete the work in dash days ani a je chumo ti hian A khanin hanen teule A khanin khami awa ka kha ni engza chuinge azauta A days chungin azauta chu kan zia dan tur chu A chuanin mo days chungin zawa 1 by A kan ti thinang ti hian chuan B pon B in B days anita a B po B days chungin a zo tero 1 by B kan ti nge ang helai poimo te menio chuan next a kalong then both can complete the work in D days thok tlang tang se khami an hna kha enti khun chungin nge an zong ti kha ni ta a chuan ta hianin han entai la ta hian an thok tlang ta tero an thok tlang ta a khami an hna kha enti hun chungi an zo don ka de chon tuna ka hrilang cheu hemi ka hrin hmain 1 day ka hrit photang cheu le ni khat thok tlang tang se 1 day chau khoi san miron zo tang se kan zia dan tur jumo thian A plus B kan tinga chuan 1 by A plus nge 1 by B nianga anin skrang theu sanga LCM kan langa B plus A nia hnuaiah AB hei hi formula ni mo omje chu A plus B by AB ti hian le hei hi 1 day formula for example A hianin mo A day sungin 1 by A kan zia B pon 1 by B kan zia ni khat thok tlang tang se chumi a chon enge kan formula man tur kan ti chu kan formula man tur chu mo hei hi ziak nge ru thate me ne he thila hi ka pe lo me ka ziak pe lo tin lo ti pal thong ne mo tunai zia pe lo pon screenshot tan lu na nagina in tan lo changkai do na chuan in 1 day ani a overall work mo complete work at ita helai po hen they then both can complete the work in D days anita thok tlang ta char tang se ending kan tiang le tuna poimo 1 day work ha enge formula chu 1 day formula chu A plus B by AB ne tiro overall work kan find out pui chunga har lo lu tukringat overall work complete work tinani ta chu kan ti dan turjumo hemi te pani kan flip de yang mem A plus B by AB tuna kan flip ang AB kan tianga by enge A plus B hei hi overall work kan find out dan question 1 day work che find out ru aron ti chuan hemi formula hi kan manga ma se overall work find out ru aron ti le ni chuan enge kan man tur chu hei AB hi achunga kha da de chuan A plus B hi khonge ka da an hnuaiah ka son mak mai ni tikhan hei hi ziakula in tan po acha overall work kan du chuan kan flip date thin ni question a po mo nakina po in la hlok puinga lo chin chia char ula ti kha kan an soi le du a hei hi kan flip thin na chuan question a lut chin ang helai hian ka ti pui cheunga namani pon in hriat thiam dan kha in lo ngai to venga le in ziak to tura ngai la ta hen kal chin ang A can do a piece of work in 8 hours and B can do the same work in 12 hours. In how much time both can finish the whole work working together? Tinta. And tier ti tu nge kan ti dong kan ti cha. Kam ti dan tu zumo tu na. Kan lem zau vekang. A can do a piece of work in 8 hours and B can do the same work in 12 hours. Kan zia dan tu zumo. Ti hian. A chuanin darkaran zamo to 8 hours to ka 1 by 8 kan zia kang it's in miang chiang kan chuan hei basic an trick portion zia lang so no na chi chuan in la dol don lawa trick vel ka a basic kan thiam photanga ya khami wang khanin kan shil photang so B can do the same work in 12 hours ania B vela tung chuan darkar som pani athok ve 1 by 12 an zia kang
In how much time both can finish the whole work working together? Thok lang tang se mo. Ele bi hi thok lang tang se da karan za chung nge an zong ti khan ta a tuna kan zo na tur jumo hanin te ule ulle enge khan ti kha a plus b kan tia tiro mo a plus b kan tia chuan chuan enge kan ti kha 1 by 8 kan tia nga plus enge 1 by 12 LCM kan lang tuna mo 12 1 is 12 ania hey 12 1 is 12 ka shil vek to choka 8 1 is enge 8 ania chuan 8 12 are 2 96 ania mo chuan hei hi an sang e 20 by 96 ania le kan cancel theng kan cancel the jana cancel lu yang ani me mo chuan 4 in cancel na 4 5 are 20 chuan 4 in 4 2 are 8 4 4 are 16 24 5 by 24 le option hin enteu 5 by 24 omem ye sela hen om chiang lo ma se mo ta hen an enteu in how much time both can finish the whole work working together data c option a hian 5 by 24 oma tuna hen nge kan hu chu 5 by 24 d a hian nge 24 by 5 kan hu a no anen teu khoi chong nge dik kan ti chuan c hi chiang takin a dik lo he thila hi enga tinge kan ti chuan one day work chelung kan na find out tuna hian no enge eng formula nge kan man kan ti chuan a plus b by ab tuna hen kan manga entinge kha overall work ni china po ka soizo whole work working together ne kan flip date 24 hi chunga kan danga 5 hi a hnuaiah kan dang he hi correct answer ni hi hi di na zo ki chiang tang correct answer ni ti kha ka soidu ni mo he hi enge ani ve kan ti chon one day work chau ni hi one day work chau ni a ma se overall work kan shedua kan shia du wangin kan flip hnuaiah mo chuwang chuan hei hi overall work overall work zo nine nem ta khan nei lo chuan next an kalanga next a kalang oh tuna le laka le hei kan tilenga nangmani pon ti ve chinula